Pathian ṭihna avangin thil dik chiah lo emaw, dan pel hreta kan kal dawn emaw a kan sawi fo ṭhin chu mite pawhin an ti ve tho tih hi a ni. Juda awptu atana Nehemia ruat a nih khan, Ka hma mite pawhin an tih ṭhin kha, tiin thil ṭha lo kha a chhunzawm hauh lo. Kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo, a ti ngam a. Nehemia anga Pathian ṭih mi hi kan ram hian a va mamawh em? Pathian thuthiamte chuan Pathian ṭih tih hi Pathian zahna leh a duhzawnga awm tura hmangaihna avanga thuawihna tiin an hrilhfiah a. Pathian ṭih chu Pathian hlau tihna mai ni lovin Pathian chu zahawm a nihna te, hmangaihtu a nihna te, roreltu a nihna te hriatna atanga hmangaihna leh thuawihna lo piang, a mizia zawng zawng hriatna leh min hmangaihna te avanga amah hmangaih let a, a thuawiha zah a, a tana nun hi a ni. Pathian ṭih man chu finna bul, malsawmna leh sawimawina dawnna, nunna leh lungawina neihna, tlakchham lohna leh damreina a nih thu Bible-in min hrilh a. Chu lam chu ngaihthlak leh hriat a nawm viau rualin Pathian ṭihtute awm dan tur zawm harsa kan ti em em mai kawng ṭhenkhat lo tarlang dawn ila, Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni tiin thufingte pungriat chang sawmpathumah kan hmu a. Miin Pathian a ṭih tak tak chuan sual a haw ngei ngei tihna a ni. Sual leh Pathian hi a inmil thei ngai lo. Chuvangin, Pathian ṭihawmzia chu Pathian hmangaih avanga a thupek te awia sual huat hi a ni. Pathian ṭihtu inti si, sual haw si lo chu thil awm thei lo a ni. Tunlai dinhmuna Zoram khawvel kan thlir hian Pathian ṭihtu tak tak kan ni em le? Kan ka leh kan hmuiin Pathian kan ṭihin kan chawi mawi a, kan nun dan erawh chuan a hlat hle si. Sual hi kan haw lo mai ni lovin kan chul nel em em mai a, sual chu kawngka bulah a bawk reng a ni tih a ni mai tawh lova, kan pindan chhungril leh kan khum laizawl thlengin min luhchilh ta zawk niin a lang. Pathian ṭih chu midangte tih ang tih ve duh lohna hi a ni. Nehemia hun laiin a hmaa ram awptute chuan chhiah tangka bakah mipui rethei tak takte hnen atangin buh leh uaiin an laksak ṭhin a, an chhiahhlawhte chenin mite chungah an intilal hle ṭhin. Hetih lai hian ram awptu tan buh chhiah lak chu tihdan phung pangngai a ni a, Nehemia erawh chuan, Kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chu ka ti ve lo, tiin buhchhiah pawh la lovin awlsam hle mah se ram pawh a lei lo a ni. Hetiang hian Pathian ṭihtute chuan mite pawhin an ti ṭhin alawm tia inthiam chawpin an ti ve lo. Midangte pawhin an ti ve tho tia kan inthiam chawp ṭhinna langsar tak pakhat chu kum hi a ni. Tun hma deuh kha chuan Matric exam dawnah Headmaster ten examination form kha fill up in an duh dan khan zirlaite kum an dah mai ṭhin. Chutiang a nih vang chuan pian kum pahnih pathum nei kan awm fur mai. Kan thiam loh pawh a ni chiah lova, hriat loh vang leh kan hotute min duhsakna vang pawh a ni awm e. Amaherawh chu mahni kum dik lo zawk service bu a lo inziak a dik zawk hriat avanga pension hun hma a chhuak an awm nual mai. Mite pawhin an ti ve tho tiin chhuak lo pawh ni se kan demin kan thiam loh bik kher lovang. Mahse, thenkhatte hi chuan rawngbawltu ka ni a, A dik lo tih hre reng chunga hna ka thawh reng chuan engtin nge Pathian thu ka hrilh leh ngam ang? Ka inthiam thei dawn lo, chuvangin ka chhuak zawk mai ange an ti a, a ropui khawp mai. Pathian ṭihna avanga chutiang ti ngamte chuan fak an phu hliah hliah a ni. Zirlai scholarship chungchangah hian sorkar dan atang chuan dik taka scholarship la thei chu mi tlemte an ni. Mahse, milian leh hausa pui pui fate pawhin an la fur mai. Hemi chungchang hi a mawhphurtu officer pakhat ka zawt tawh a, min chhanna chu BM a dik taka kan tih chuan la thei tur an awm meuh lo. Sum kan hman loh chuan sorkar leipuiah a liam thla leh dawn tho va, chuvangin en liam ve mai mai rawh, mite pawhin an ti ve tho alawm tih hi a ni. A dik chu ti bik hauh lova, mahse mite pawhin an ti ve tho tih chu a innghahna a ni. Za zela sawmkua leh pakua pawhin ti ve tho mahse a dik lo chu a dik phah dawn chuang em ni? Kan tehna hi kan siam dik a, tehfung dik kan hman a ngai a ni. A dawt leh ah chuan Pathian ṭih chuan sual an tlanchhiatsan ṭhin. Pathian ṭihtu Josepha chuan a pu Potiphara nupuiin a thlem lai khan mihring tumah inhmu lo mah se, Pathian a ṭih a chuan a hmu a ni tih hriain uirena sual a tlanchhiat san a ni. Pathian ṭihtute chuan sual tih an duh lo va, a lang emaw, lang lo emaw an tlanchhiat san zawk ṭhin. Lalpa ṭihna in mi insual a kalsan ṭhin tiin thufingte bung 16 chang rukah chuan kan hmu. Sual kalsan theihna hi Lalpa ṭih vang a ni. Inthlanpui kan neih dawn apianga lar tak leh kohhranin kan vei em em zu chungchangah hian i lut lawk teh ang. Khawtlang rawngbawlna a inhmang tak leh ruihhlo do kawnga thawhhlawk tak pakhat chuan hetiang hian zu chungchang a ziak a, zu inthiam hi kan inzirtir ngam a hun ve tawhin ka hria. Hemi kawngah hian kohhran hian a ngaihdan a thlak ve pawh hun ta viau mai. Bible hian englai mahin zu hi sual a nih thu min zirtir lova, zu in a khap lo bawk. Thuthlung thar kohhran mite zingah pawh zu rawi thin an awm a, chung mite hnenah chuan zu in tawh lo tur leh zu hi sual tinreng bul a ni tiin a zirtir lo va, uaiin ruiin awm suh u, chu miah chuan insum lohna a awm si a, thlarau va khatin awm zawk rawh u, a ti mai a ni. A nihna takah chuan zu in a khap lo va, ruih a phal lo mai chauh zawk a, chuvangin rui lo va indan tawk thiam turin a zirtir zawk a ni. Zu inthiam kan inzirtir rualin politics khelh nan hmang tawh lo ila, Kohhran ho pawhin zu khap turin sorkar nawr nawr tawh lo bawk ila, kan ram chhanmawh bawk hlemhletna tenawm eirukna erawh hi chu Bible in a huat ang hian haw ve ngam ta bawk ila, dik taka kan lak luh a ni emaw ni lo emaw sum duh luatna atanga fihlim pawh hi i inzir i inzirtir uar bawk teh ang u tiin tun hnai deuh khan social media chanchinbu mi lar tak pakhat chuan heti hian zu chhiah chungchang a ziak bawk. Sorkar laipuiin chhiah a dawn khawm atanga state hrang hrang min pek zingah hian zu chhiah tam tak a tel ngei tih a chiang em em a, chu chu kan dawng duh a, kan hnawl phal hauh lo. Min pek tlai hret a, buai zawk thin kan ni. Keini erawh chuan zu chhiah lak aia retheih kan huam thu kan sawi dum dum thung. Zu atanga sum thawhlawm hmuh hnawl phal lo Kohhran leh kan sorkar hi a danglamna ka hre lo ve. Zu zawrh avanga hausa fapa Robert Arthington-a sum hmanga Arthington Mission kaltlanga Kristianna dawngtu Mizote hi kan inngaihtuah chian a ngai ta hle mai tiin zu hi ka sawi mawi hauh lova, sawi mawi tur pawh niin ka hre lo. Amaherawh chu sorkar leh Kohhran hian zu hi kan hua a, sualah kan pawm si chuan zu atanga hlawkna kan dawn thin te hi kan hnar ngam dawn lawm ni? Sawi tur a tam hle mai. Politics khelh fuh tum, sorkar hnathawk hlawhtling, sumdawng hausa thut, level puite zinga sang lawr bik leh ram leh hnam aia mahni pumpui hmangaih zawk te, heng mite kan hmuh hian anni pawhin an ti ve tho tia an awm dan kawng zawh ve mai a chak awm fo thin. Mahse, Pathian thu chuan Aw, a mi thianghlim te u, Lalpa chu hrih rawh u, amah hrihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo, tiin min hrilh a. Lalpa hrih hi tlakchham lohna a ni a, Pathianah kan innghat ngam tak tak a nih chuan a chunga kan sawi te hi kan hnar ngam tur a ni. Kan Pathian hian fiah a chavin a ngam em em a, kan pen ngamna chinah chuan min tithlawn hauh lovang. Chuvangin kan nunin a mamawh ber te tlachham lova kan awm theih nan hawh u, Lalpa hi ṭih ila, Nehemia angin Lalpa ṭihna avangin midangte chuan lo ti ṭhin mahsela, kei erawh chuan ka ti ve lovang i ti ngam ang u.